Welcome to PC Shah's channel. Khawmu chawi by R Ralte. Kan pi leh pu ten chhinlung an chhuahsan hnu thlang an tlak leh hmaah Kaboveli Khampat vela kum eng emaw zang khawsak lai ta tawh khan Zoram tlang hmun leh lui ruam te hi huai leh rau te hian an lo chen chilh thin ni ngeiin a lang a. Zofa ten a ram leilung kan luah lum viau tawh hnua Kristianna thlipui min nuai tan tirh lai vel khan heng huai chi hrang hrang puk huai te, tlang huai te leh sih huai te, lasi te nen lamin mi ngo tirh koh te leh kan ringtu hmasa te kal tlangin Pathianin min lo um bo sak tawh a. Khawthlang leh khawchhak lam tlang dung bawhin an lo pem darh ta hlawm ni awm tak a ni. A chhan pawh ziaktu hmasa ten kan Mizo nunhlui chanchin ziak a hmuh theih leh chhiar theih a an kut hnun lo hnutchhi atang tein hriat tur a lo awm nual mai. Nimahsela kan pi leh pu ten khua nun biak lai leh lungbul, thingbul an belh lai ta tawh tun hnu thleng hian ramhuai ram mi kan tih mai te hian kan Zoram hi min la chenchilhin min la hual vel tih la kan sawi sual kher awm lo ve. Thil mak leh danglam tak tak khawvel thiamna pawhin a chhui chhuah zawh loh tur hi he kan ram chhungah ngei pawh hian kan tawngin kan hre thin a. Chung zingah chuan khawmu chawi hi thil mak tak zawng a tling ngei ang. Vanneih vang liau liau a hmuh let len awm laiin thenkhat erawh vanduai thlak takin an ruhro tak ngial pawh hmuh zui tur awm ta lo an awm nual mai a ni. Kristianna in kan ramah buk khuar nghet viau tawh mah se, nitinin thim thil tih theihna thuhnuaiah ramhuaiten ram lak tumin hnan thawk ve reng si a. Tun hnai thleng pawh hian khaw hrang hrangah khawmu chawi bo hi kan la tawng zeuh zeuh zel zawng a nih hi. Ka pu, ka nupa te unau zinga naupang ber hian kum 85 mi niin vawiin thlengin Pathian zarah hrisel takin min la dampui ve a. Mi invawng fel tak niin a nupuiin a boral hma min hrilh thin danin ka pu hi paseh hel ve tak tawng tam lem lo a ni. Pathian zara hriselna thain an inneih hnu hian vawi khat sikser a vei ve tih loh chu insawiselna nei ngai meuh lo a ni awm e. Hei vang hi niang a rilru la fim hle a, ziak leh chhiar pawh la ti thei tak niin an khaw MUP ah pawh hun rei tak chhung chu an hruaitu hlun tak a ni thin. Hetia chanchin kan sawi chian vakna chhan chu mak deuh maiin kum 2011 khan an khaw ram hnuai ram chin a hriat chian em em a, a khuang cher bo ringawt a nih chu. Nili leh zan thum lai kan zawn hnuin him dam takin kan hmu leh hlauh va. Hemia bo dan mak tak hi chhungkhat leh thenrual tha ten an han zawh ngial pawhin a bo dan tlem bak chu sawi tha duh ngai meuh lo. Mahse, a hnu daihah keimah ngei nang khua a va zin chilhin ziak thlapin ka zawt chhuak ta vek a, MUP thlakip chanchin buah pawh chhuah turin kan ti zet tawh a. Mahse, mah hi mi inthlahrung mi tih takah hming leh khua tarlan a hreh tlat si a, kan pam tul ta ringawt mai a ni. Ngaihthlak a nawm zawk nan ama sawi dan angin ka han sawi chhawng leng e. Kum 1987 ram buai vailen vawi hnihna khawkhawm lai khan tuna kan khua hi a lo luahlum hmasa ber tuten an rauhsan vek a, an ran vulh te leh an neih rohlu te nen lam chhuahsanin khaw ram a ni thin a ni. Kum 1993 bawr vel khan chhungkaw tlem te in inbenbel nan an hmang leh a, a khawthleng a remin a mual zam thui tha si a, khaw hran hran atangin pem lut an awm ta nual hlawm a. Ka pi leh pu te pawh kha pem lut niin a khaw bawh leh hmasa ber pawl an ni. Ka pi min hrilh danin tun hma chuan kan khua hi in 30 nu fa bawr vel chauh kan la ni awm e. Mahse Kristianna lo luh hnu khan pem luh bel an awm ta nual a, khaw lian ve tawk tak an din tha leh ta a ni. Tunah chuan Mizorama khaw lian ve tak chu kan ni ngei tawh ang. Ka pian leh murna min thlahtute atang tawh a kan lo inbenbel ve na a ni a. Naupan te tata kum tinah a thim a var thlu lo a kan ram chhuahna thin a nih vang tak hian kan khaw chheh vel ram leh khaw thenawm ram chin hi chu ka hre chiangin ka bel thawk khat ve hle a ni. Ram tuk thla ni 17 2014 khan inrini chawhnu her velah khaw hnuai lama awm thian 70 vela tenah ka leng thla a. Thenrual dangte nen khawhar hnemah an ina len luh hi chu kan chin than a ni nghe nghe. Kan tun hma chanchin te sawiin titi kal tluang hlawm thin hle a, hlim takin chhunni kan tum tawi ve thin. Hemi tlai hian zanriah chhum hun awm velah Mami, Ka tunu hian haw chho tawh turin min rawn phone a. Ka tupa phone min lei Nokia torchlight awm ang kha ka ak ve ran thin a, sana ka en a dar thum a lo pel tawh. Chutia ka haw chho chu Pu Kapa te kawmthlang lungrem step ka zawh chhoh laiin nula pakhat leh tlangval pahnihin rawn chhuk thla ve a. Tute ngen nih erawh hre chiang turin an hmel ka lo en lem lo. Muangchangin tiang hawl chungin ka chho ve zel a. Ka zawn an rawn thlen a kan inpelh dawn lai takin nula chuan, Ka pu ka lo kai chho ang che, tih pahin ka zak dawh ding lamah min rawn kuah nghal chawt mai a, ka tiang hawl pawh min laksak nghal bawk. Kuah ka ngai lo ve tih kan tum chu ka tawng thei ta hauh lo mai. Ka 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 ang thei lo va ka kha chih vek ni berin ka hria. Chutah ka ban laksawn kan tum leh chu ka taksa che thei ta tlat lo. Tichuan min kalpui nghal mai a, ka taksa che thei lo mahse ka rilru erawh harh fim kur a ni. Lei kan rap lo va lei hrulah kan tawlh zel ni maiin ka hria. A hnu deuh lawkah kan hnungah tlangval pahnihte khan min zui tih leh an hmel ka han en chiang deuh tih loh chu thil ka hre mumal thei ta tlat lo. An hmel a tha hlawm hle a, Mizo nula tlangvalah chuan a hleitling leh pian tha pawl tak chu ni ang. An pathum hian kamis pawl dal lam deuh rawng inang vek an ha a, an kekawr hak erawh ka hmu awm reng reng ka hre lo. Luhai si lovin ka vai deuh ruai a, kan khawthlan mual hlui lam panin kan kal ni maiin ka hria, chumi bak chu engmah hriat zui mumal ka nei lo. A hnua vengthlang naupang tualchai hovin min lo hmuh thun sawi danin thlan mual hlui lamah chuan ka lo kal thla ngei a, mahse keimah chauha kal ka nih thu leh midang an hmuh tel loh thun sawi. A rilru fim taka ka harh chhuah leh meuh chuan khua lo thim vek tawh a, thingbul nghengin ka lo thu mu deuh va. Ka chhak lawkah chuan tawng thawm ka hre zui a, mi inhnial thawm a ni. Thlasik rim a la nam bawk si vangin vawt ka ti hle a, thla mang lai ni bawk nen ai mitthlawn ang maiin a thim si a. Thei leh thei lovin ka bul vel chu ka han dap kual a, thingzung lian tak kar chiah ka thu tih ka hre thei. Phone ka han dap a, mahse ka lo ak tawh reng reng lo. Ka tiang hawl leh ka kawr hma ipte a tarmit pawh lo awm tawh lo. Thupa ka awmna thingkung ka han khawih fuh leh takah chuan tuna ka awmna lai hi tun hma atanga ramhuai liam kawn kan tih thin bungkung lian tak awmna hmun a ni. Bung lian tiin a hming hi kan sawi mai thin a, kan rawl thar chhuah hlim atanga kan nun chan zirna ber a nih vangin thim hnuai mah ni se ka hai lem lo. An sawi danin tun hma kan pian ve hmain helai hmunah hian ramhuai pem tur kan khaw mi thenkhatin an lo hmu tawh ni awm a, chawhnu her thlengin hmuh theihin bungbel nen chhangchhe zetin kham hnuai lamah hian an lo inzui liam duah duah tawh a ni. Hetih hun hi vahsan lak lai niin hna pawh thawk lovin an thlir nileng thak mai a ni awm e. Khua atanga kem nga vel a awm niin kham chhawr dawh chungah he bung hi a zar thla duai a, a chhak lamah hian kawng tum zal nuam zet a awm a, chu kawng a chhoh zel chuan herhse tlang a han pawh a, a thlang lam zawng erawh hi chu ka sawi tawh angin kham sang tak a ni. Zan thim hnuaia han chet sawn mai chu kum a lo upa tawh bawk nen a rem bawk si lo va, ka thutna ngaiah ka thu ngawi reng ringawt a ni. Ka chhak lawkah chuan an phun ri leh mawlh mawlh hlawm thin a, hmeichhia leh mipa inhnial thawm niin ka hria, an thusawi erawh chiang fakin ka hre thei lo. Hmeichhe awri tang chuan min hruaitute ngei khan nih ka ring. Chutian tawng thawm ngaithla beng ka chhit reng lai chuan ka bulah hmeichhia ber kha a lo ding reng a, ka han hmu thut chu ka phu deuh zawk nghe nghe ni. Hetah hian enge kan tih? Engvang nge min hruai? Tiin lungawi lo deuh chungin ka zawt a. Mahse ka zawhna pawh min chhang miah lovin, I ril a ṭam em? tih pahin thil mum saihlum tia vel hi min pe a. Ka la ve mai a. Ka han hnim chhin a rim a tui hle mai. Ril ṭam viau mah ila ei ka tum lo. Taksa tana ṭha lo tur thil a nih ka rin avangin ei lovin ka kawr hma ipte ah ka ak ṭha a. Ka zawhna ngai zawh nawn ka tum leh lai tak chuan ka banah min rawn kai leh a, kan kal leh nghal a ngai, tiin awlsam zetin kawng tum lamah min khai chho va. Mihring an ni lo tih chu ka hrethiam ta. Mahse min tihnat tumin an awm lem lo bawk a, ka hlau lem lo. Hetia min hruai leh hnu hi chuan pangngai takin keimahin ka kal tawh a, rilru harh fim vekin ka taksa pawh ka thunun thei tawh. An pathumin ka hma lawk chil chhak phak vel ang kal a, Min hruai haw rawh u, a nih loh pawhin ka phone tal kha min an pe teh u, tiin kan au thin tak na a, min chhang ngai lo. Eng kan nei bawk si lo va, mahse anni erawng kalna zawn apiang chu eng phei zel mai a, an eng neih chu ring pahin an hnungah ka zui ve ta zel mai a ni. Hetan eng neih hi eng nge nih ka hre lo va, an kut an ken awm pawh ka hre lo. Dumde ang deuh hian anmahni tang khan kha eng kha rawn inkap chhuak ni maiin ka hmu. Anmahni um phak tuma ka kal chak deuh leng kal chak a, ka kal muan deuh leng kal muang ve zel mai. Kan kal chhung zawng hian an pathum chuan an inhnial reng a, a chang phei chuan thinrim titin an inhau bawk. An thusawi tak erawh ka hre chhuak thei ta miah lo, a hun lai khan ka hre fiah hle si a. A rei tawk fang ka zui hnu chuan engmah ei lo ta chu ka dang a rovin ka ṭam chhawl ta mai a, ka ke chhe zawi a, ka kal ṭha thei tawh lo. A hma lawka thil mum min pek kha ka han phawrh a, hreh viau mai la ṭam chhawl a awm reng ai chuan tiin ka han ei chu a lo thlum tui kher mai. Khawizu thlum dan nen hian a inang vel hle a, mahse khawizu nen chuan a tui dan a indanglam hleih viau bawk si. Rilṭamin ka tui hal viau e ti lo chuan kha thil mum te reuh te khan min ti puar em em leh nghal a, ka pian a hnu lama ka thil ei tawh la tui ber a ni hial ta ve ang. Hetia ka ei lai hian ka thu chawl a, anni pawh chu ka hma lawk an ding a. Anmahni han zui leh chu ka duh tawh lo. Mahse, tiang hawl tur leh meichher tak ngial pawh nei lova zan thim hnuaia mahni a han vah kual ngawt lah chu ni theiin ka hre bawk si lo. Mak deuh mai chu, herhse tlang lam pana kal nia ka inhriat laiin kawng chin erawh kha chu ka la kal ngai lohna ni tlat si kha a ni. Phul hmun mual zawl zau takah kan kal a, a neng hnung zuia kal ka ni a, thingkung emaw, chhang pik deuh emaw pawh hmuh tur a awm miah lo. Chutia kan kalna hmun awm ang vel ka lo ngaihtuah mek lai chuan hmeichhia kha ka bulah min hnungchhawn zawngin a lo thu leh reng tawh a, ka lam pawh rawn hawi chuang lo chuan kan chenna kan khuaah hruai che ka tum a, mahse nang chu chhinchhiahna pumi ni si a, ka unaute khian an remti lo a ni, buaina zakhua kan tawh phah thei a, tiin min hrilh a. A thusawi chu mak ka ti a, tawng ka tum a, tawng tuma ka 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 ang zuau tawh tiin thawk leh khatah thim phui mup a, engmah ka hre zui tawh lo a ni. Thil eng emaw ri ring tak hian min ti harh hlawl a, ka han inbeng kang a, ka beng bul lawk a awm ka phone ri lo ni. Phone ka ban rualin ka kawr hma ipte ka han dap nghal a, tarmit pawh ka lo ak leh tawh. Engkim thil thleng chu ka mu mang mai niin ka hria a, mahse tarmit vuah pa ka bul vel ka han hmu chiang zet chu kham pangah ka lo awm reng chu niin ka tawlh hnung rang kher mai, ka phone pawh ka thlauh ṭhelh a ni. Ka awmna bul ka han thlek kual leh a, chung lam atanga thingzar rawn uai thla ka hmuh chuan thil awmzia ka hre ta. Bung lian hnuaia kham chhawr dawh kara lungphek tauh lawtah ka lo awm reng mai. Ka phone a rawn ri leh a, ka mak pahin min rawn bia a. Ka awmna hmun chu hrilh nghalin a hnu lawkah chung lam atangin min rawn au va. Kham hnuai lam leh sir lamah helna tur a awm der si lo. Tichuan hrui zen nen rei fen beih ngial hnuah mi pahnih rawn uai thlain Pathian zarah him dam takin min la chhuak thei hram a ni, tiin. Ka pu hi chhungkhat laina hnai deuh ten ni hnih kan zawn hnuah khawtlang kan pun chauh a, kei pawh a zawnnaah hian a tir atangin ka tel ve nghe nghe. A lo awmna kham hi mihring pangngai tan kal theihna a awm lo, hruizen hmangin kham thiam zual deuh ten uai thla ngam tawk chauh a ni. A hria piangin a bo dan chanchin hi mak kan ti vek a, a chhungte phei hi chuan dama hmuh leh pawh kan inbeisei ngam lo kha a ni. Kan hmuh tirh hian zan khat lek bo anga inngai tlat a, a bo rei si a, rilṭam viau turah kan ngai a. Mahse kan hmuh leh ṭanga ni hnih chhung ngawt chu a puar thu ringawt a sawi a, tuisik tih loh engmah eiin a in duh lo. A taksa engmah inhliamna hnu hma emaw han ṭhat lohna emaw nei lo va, a bo hma ang chiahin a taksa pawh cher chhe miah lo. Bunglian bulah tiang hawl kan chhar tih loh chu engmah sul hnu hnutchhia nei lo va, hnuchhui tur awm bawk si lo chu kan beidawng hman rum rum hial a ni. Kan hmuh hma hian kham chhawr dawh hi vawi thum vawi li vel lai chu hrui zen nen uluk taka en chhuah vek a ni a, mahse sul hnu engmah an hmu lo. A kawr hma ipte ah hnah sin par a lo ak a, he pangpar rim hi a thil mum ei rim nen khan inang a ti hle a, he rim hian tun thlengah lung a la tih len thu sawi a ni. Amah anga bo mi thenkhat an hmuh leh te hi rilru lam chian lohna emaw a hnu lawka bo leh ta mai te pawh an awm a, mahse vanneih thlak takin a ni erawh engmah chutiang lam harsatna a nei ve lo, a phak ang tawkin kohhran a bel sauh sauh zawk a ni. Pathian remruatna vang liau liauin kan hmu let leh a, chhinchhiahna pumi nih vang a ni ngei ang. Nang Pathian mi chhinchhiah i ni ve em le? Ka rei lovang. Ziaktu Jaivo. Ramhuai thlahrang tih vel hi ka la tawng lo va, ka la hmu lo bawk. Tin, miten an tawn an sawi te pawh hian ngaihnawm beng ka lo chhi satliah ve mai mai a, engah ka ngai teh chiam ngai lo. Ka u ka hlau alawm, ka nauten an tih chang te hian eng in hlau ka ti mai thin a. In thil hlau in hre lo va, thlahrang chu engtin nge awm tih la in hre hek lo, in thil hriat loh te in hla va, tiin hau ti tiin fuih huai nan ka hmang fo thin. Amaherawhchu, kum 2020 kum lai hawl, June ni 25 a ka pa leh kan hlawhfate thil hmuh leh tawn atang erawhin eng emaw chu ka hrethiam ve deuh. Ka pa hi pate, huaisen tak, thim leh engah pawh nunphung ti danglam ngai lo, mahni thiante inawk hlum ram palai lenga mi pawh phur haw tawh. Zanrei eng angah pawh zualko a mahni a kal mai thin kha a ni a. Tun thleng pawh hian chu a rilru luhlul tak a put chu a thil hmuh leh tawn hnuah pawh a la danglam chuang hauh lo va. Keini a fate leh chhungkua pawh hian hetiang kawngah hi chuan kan thlamuanpuiin thenawm khawvengte pawhin an thlamuanpui ve hle a ni. Amah hi la dam a, tin tuna chanchin kan rawn sawi tur tawng ve tu kan hlawhfa te pawh hi an la dam vek a, zawhfiah leh theihin an thil tawn hi an la chiang hlawm hle a ni. Awle, ka pa hian kan kawmthlang maiah hian thian bul fuk tak, unau ang maia kawm leh pawh chawt mai a nei a. An thian dun hian khawtlang thil tih leh party lam pawh ni se, inkawp chawt leh inzui reng mai an ni a. Chutianga kum engemaw zat an inzui tawh hnu kum 2011 kum tir lam khan ka pa thianpa chuan a hrawk lamah harsatna a nei hlauh mai a, a aw chhuak tha thei lova, a chhang a ni ber zawk ang chu. A chhan tak e rawn hre har hle. A tir lamah chuan hritlang aw chhang satliah mai mai turah ngaiin an ngai pawimawh duh vak lo va. Amaherawh chu chutianga rei tawk fe a awm takah chuan a chhungte leh thenawm khawvengte chuan an inentir ve reng reng teh. Hetiang ringawt zawng a tha lo ve. Eng pawi em phei zawng a ni lo vang a. Amaherawh chu patlinga pumpa aw neih loh ringawt zawng a tha lo ve, tiin damdawi in lama inentir tur chuan an rawn ta a. Ka pa pawh chuan a thianpa, a unaupa ni bawk chu damdawi in lamah a inentirna tur vel buaipui turin a kalpui ve ta nghe nghe a ni. ENT lam specialist ang kal a, test eng eng emaw an tih zawh chuan a tuk lama test result lam turin a inthlah ta a. Hemi tlai pawh hian ka pa te thian dun chuan huanah kalin kuvan phun bang tlem a zawng phun turin an inzui chhuak leh ta a ni. Ka pa hian a thianpa hi huan lo ram nei lo a nih vangin kan huan ṭin 13 hmuna ṭin thum hmun tur vel a sahthlak ve a. An thian dun hian nitin deuh thaw feh dunin kuva ten phun dun ṭhin a. Hemi ni an inentir tlai pawh hian an kuva phun zawh loh tlem azawng chu phun zo law law turin an inzui chhuak a ni. A tuk a lo nih chuan ka pa thianpa chuan ka pa chu nimin lamah khan min kalpui tawh tho na a, vawiin chu awmni ni pah fawmin ka result kha min va lampui leh ta che. Haw pahin akri lamah hlo tur te kan dil haw pang a, tiin ka pa chu rawn sawm a. Ka pa pawh chuan, Nia, a remchang ngawt tak ang, kan kal dawn nia, a lo ti ve mai a. Chawi kham dar sawm pelh vel hnu chuan result lam tur chuan an inzui chhuak ta a. Tlai lam dar hnih vel a ri tawh. Ka pa te thian dun lah chu haw tin la rawn nei lo. Nakin deuhah chuan ka phone chu rawn ri ral ral a, ka pa call a lo ni. Ka han pick up a ka pa chuan, Mama kawmthlang a i nutei kha han hrilh la, damdawi in lamah hmanhmawh deuh hlekin rawn phei teh se, a rawn ti a. Ka pa ni nutei rawn tih hi ka pa thianpa nupui a ni a, ka nute tiin kan ko mai thin. Ka nutei chu hmanhmawh takin ka zuk ko ta a, ani pawh chu insiam sawk sawkin hmanhmawh deuh tak chuan damdawiin lam pan chuan a kal ve ta nghal a. Hemi ni ka pate damdawiin kal rawn haw hi ni dang an ang lo riau a hriatna ka nei a, Engmah phei chu ka zawt lem lo. Ka pa zawk chuan, Ka thianpa chu kha, doctor in a rang lama Aizawl lam pan turin a rawn ta nih kha. Eng emaw ho te tura kan ngaih kha a lo serious riau mai a, an nu nen naktuk lamang kalna tur ticket an buaipui a, ka lo haw san ta ni, a han ti a. A thil sawi awmzia atang leh doctor in chutianga a refer atang chuan cancer a ni ang tih kan hrethiam tlang hle a ni. Hetia ka pa thianpa natna khirh takin a tlak buak takah chuan amah leh nun pawh tla hniam chak em em mai a, tin an khawsak a lo harsa ve bawk nen phai lam kalna tur pawh nei ta lo chu chhungkhat laina leh khawtlang veng chhungte duhsakna leh tanpuina thil pek sum leh pai an dawn ang ang te chuan Aizawl lamah chemotherapy te lahin an inenkawl ve zel a. Amaherawhchu, a natna stage hi lo san tawh em avang leh damdawi lam thiamte pawhin an theih tawk an chhuah hnu pawha hma sawn hleih theih tak si lo vang chuan in lama inenkawl chhunzawm turin an inthlah ta nge nge a. Sanghnih 12 kum tir lam chuan a na pawh zualin ei leh in lam pawh ti thei ta meuh lova khuma bet ta chawt mai a ni. Chutih lai chuan ka pa chuan, A, hei, kum te thara Christmas leh kum thar vuak vet chhungin kan awm mawl rei ta a, huan lam pawh kan tul tawng e, tiin hlawhfa pahnih hruaiin zan hnih riak turin a inpu chhuak ta a. Ka pa leh hlawhfa te thusawi, Khami zan kan riah zan khan vauah thingtuah leh chak te la khawmin tui te kan chawi a, kan vau tui chawina hi ka pa leh thianpa in ṭawm huan hrul a awm a ni. Pakhatin chawhmeh zawnga pakhat dangin thing kan fawm a, midangin tui kan chawi a. Heta tui chawi kan zinga naupang ber hian a tui chawi lai vaua awm lai chuan thawm rawn neiin a rak teng tung mai a, hetih lai hian khua pawh thim chhulh tawh a ni. Chutia rak ta chiam chu ngaihṭha lo tak leh hmanhmawh takin vau lam chu kan pan ve nghal a. Kan nava kan va hmu chu lungbang nghengin hlauh nei tih hriat tak, phawk taka mengin che chang hauh lovin a lo ding khawng reng tawh a. A tui thal sa pawh thlang deuhah a lo let ngat bawk. Kan nava chu a thei ang angin tuite a theihin kan han sawi nawk nawk a. Rei tawk fang kan inbawihsawm hnu chuan hrawk a hnawhtu awm tih hriat takin harsa ti tak chuan a rawn thaw ri ta hrawih hrawih mai a, kan ngaih a ti tha lo tak zet a ni. Chutah, engmah zawh hun a la ni lova kan hriat avang chuan pakhatin tui chu thal khat a khaiin pakhat zawkin kan nava chu thlam lamah kan chhawm haw ta a ni. Ei te kan rel a, kan hahdam deuh hnu chuan kan nava pawh chu lo tha leh hle tawh a, chutah ti hian a rawn tawng chhuak a. A hming hi Pu Thanga tiin sawi mai ila, ka pa thianpa kha a ni. Pu Thanga kha engtik lai nge huan a lo kal ve? A na hle sia. A rawn ti ta mai. Keini pahnih chu kan hawi hai haih cham nasa mai. Kan kalni pawh khan mahniin zun zung pawhin a kal thei lo kha nia. A hmuh dan te chip chiar taka kan han zawh hnu chuan ti hian a sawi ta a. Tui ka thal a, ka thal khat tawh. Phur ka siam lai chuan vau kawr hnar lam atangin patling khuh leh aw thian kharh kharh ka hria a. A tir lamah chuan ngaihthat lohna pawh ka nei lo. Lui kal tur, lui hnar lam atanga hmui theh thla ni mai turah ka ngai a. A rawn hnai zel a, ka bula rawn thleng a hnung lam min chhawn a. Min hmu lo a nih dawn hi ka ti a. A sira lui hrul kam, khawmual chin a awm ka nih vangin min hmu lo a ni maithei. Aw ka han thian ve kharh a, chutah ka lam a rawn hawi ta, ka phu chiang teh mai, kan dam lo, huan lehlam nei ve tupa ngei mai kha lo nih chu. In riak dawn a ni maw? Chakai ka chak deuh a, zanin chu kan chhit teh ang, a rawn ti. Chutah chhan ngaihna pawh ka hre lo, ka hamhaih lutuk, ka mit khaw hmuh fiah lo a nih ringin kan thlek chiang a, chuta ka thil hmuh chu ka va phu chiang em? Mit a nei lova, a ka chu dum vek a. A hrawk atanga thi khar leh pangang lo chhuak nguah nguah mai ka hmuh chuan enge ka tih, ani pawh kha engtin nge awm zui pawh ka hre zui tawh lo. Ka hriat zawng chu thlam lam panin nangni hian min kuah chho tih zawng kha a ni, a ti ta a. Chutah, a, i chau deuh a, midang i hmuh kha, kha pa tur angah ngaiin i hmu sual mai mai a nih dawn chu, tiin kan han tawng thlamuan ve na a, dawt a sawi erawh kan ring lo. Zanriah te kan ei a, eng eng emaw sawi a tuk lama kan hna awm dan tur te kan sawi hnu chuan dar kua vel a lo ri reng tawh a, bati te chhem hlumin kan mu tlang ta a, kan mut hma hian thuka kan mei chhem chu ka chhawm tha a, hemi zan hi chuan engmah tawng lem lovin kan mu tlang a, zingah kan tho va, thingtlang a bikin kan khaw lamah hi chuan riaka hna kan thawh hi chuan zingah thingpui leh chaw ṭhing te kan bar nawk nawk a. Chaw chhum siamin thukah kan hlang a, hna kan bun san mai thin. Zingah kan bung a nih chu. Dar sawm leh chanve vel thleng kan bung a. Tukthuan kan ei hnuin kan chawl vang vang a, duh leh luiah te kan kalin chawhmeh te kan zawng thin. Chawhnu dar hnih velah kan bung leh a, leilung lan theih chhung kan bung ta thin a ni. Awle, kan riah zan hnihna tur zan hi ni. Keini pathum, a rual a chiang lutuk a, kan phut phar dawr zan tur chu. Zanriah kan ei kham mai nuna kan mut hnu zan lai vel a ni tawh ang. Zunzunga ka tho chu kan thuk mai kha chhawm that leh vil nun reng tih hriat takin Thingthu hmawr nawr tlum hlim tih hriat takin a lo inrawlh chhing veng mai a. Ngaihthat lohna em em nei lo chuan ka zung a, ka mu leh mai a. Midang harin an chhawm tha ni hmiang tiin mutthilh leh mai ka han tum a. Ka chhing deuh ser ser tawh tih chuan kan thuka kan mei chhem chu chhem tunawm tih ka hre ta. Ka naute chu aw, zan a rei tawh nen an muhil thei lo a nih pek dawn hi. Khawi nge, kei pawh ka harh lak loh dawnin ka hria, thingpui hang in pain kan tho chhuak ve nge, tia ka han inbeng kang chu. Khaia, ka thianpa, kan kal dawn pawh a chau em em mai khan meilum a lo ai a nih chu. Ka nghilh deuh dup a, ka mumang la ni hek lo. Ka naute chuan an hmu veng an chi ai mai ang tih ka hlo avang chuan rilru fim tak puiin ka thu chhuak ta a. Chutia thawm ka han neih takah chuan ka thianpa meilum aia thuk bula thu reng pawh chuan min lo en phei ve a. Mei eng chhawn zawnga rawn hawi leh mei alh engin a min chhun khalh avang chuan a hmel erawh ka va hmu chiang thei lo. Amaherawh chu ka thianpa ngei a ni tih ka chiang a ni. Chutah kei chuan. Thianpa, kha enge mawi tih le? I chau viau awm si a, hahdam takin in lamah mu mai mai ta che, ka va ti a. Ani chuan, A, huan hi ka ngaihtuah em mai a, ka kuva phun te kha engen an tih ka rawn thli thlai a, zan in la la hian ka haw chho mai ange. Taka, huan mawnga ka tui um plastic litre nga kha in haw pahin min lo hawn ang che aw, min rawn ti a. Awle awle, an chawl hahdam tawh rawh. Ka rawn haw ve leh, i huan chanchin chu hrilh che in i thil mi chah pawh chu ka lo hawn dawn che nia, ka ti a. Thlam kawngkhar chu hawng lovin a pan a, a kal tlang ta mai a. Ka thlam kawngkhar hi dap a siam. Hawn leh khar zawngin a ri ring ang reng hle a, hemi zan ka thianpa lo kal hian a rawn luhin a hawng thawmawm ka hre lova, a chhuah leh pawh chuan kawngkhar chu tawn tlang mai a, ka hlau lem lo. Marawh chu ka rilruin. Thianpa, i huan chu i ngaihtuah ve hle ni maw? Min lo tlawh dan hi ngaihpawi ti tha lo alawm le. Ngawi rawh, kan hna kan hma zirin ka lo sam sak dawn che nia. Tia ka rilrua ka thianpa chu hrilh rauh rauh chungin mutthil leh mai ka han tum a. Marawh chu ka mut a chhuak lo ngei mai. Ka harh tulh tulh a, ka mutna ka leh ka leh hnu chuan ka ning ta deuh va. Khawi nge, ka thianpa mei thunun chu ka va ai sak ange, tih rilruk pah chuan ka tho chhuak a. Thuk lam chu panin zan tira kan inbang thingpui ṭhing chu hlang kaiin meilum bulah chuan ka ṭhu ta a. Ka sana ka hre chhuak a, lukham hnuai lama ka dah chu ka va la a, ka han bih chuan zing lam dar li leh minute 43 chiah lo ni. Khua pawh var har tawh lovang tiin ka thingpui lum in pah chuan khawvar chu tap meilum bulah chuan nghah tlang law law tumin ka ṭhu ta a. Hemi tuk hian ka naute chu zan lama ka thil tawn engmah chu ka hrilh duh lem lo va, a hmania ka nauvan a lo hmuh a, a thla phan zia kha ka hria a, an hlau mai ang tih chu ka hlau a ni. A nihna takah chuan kha ka thil hmuh kha hlauh enah pawh ka en lem lo, min ti thla phang zawnga chet loh mai bakah han hlauh leh natna thlen ang zawnga chet lem lo avangin ka pawm zam vel ta mai mai zawk a ni. Chutih rualin ka rilru te tein, Thla kan tih te hi damlai reng pawhin a lo vak ve thei a nih dawn hi, tiin ka thil hmuh te chu ngaihtuah rauh rauhin chumi ni pawh chu ka hmang ral ve ta a. A hmani lama kan hun tawn ten a zir loh em avang chuan a neitupa leh upa ber ni mah ila, vauah chuan tui chu hemi ni tlai hian ka zuk chawi ve ta thung a ni. Naktuk mai hi kan haw hun tur a ni tawh bawk a, in lama nupui fanaute lawm tur tiin Zanriah kan ei kham chuan silai kenga sa zawh emaw a rem ang ang kah leh hawn tur a awm takin tiin zan ram chhuah ka rawt ta a. Ka naute pahnih pawn thla muang ve deuh tawh aniang phur tak chuan chhuah chu kan rem ti tlang ta a. Chutia zan kan chhuak chu a hma daih tawh ka lo hual ruk tawitaw leh theipui tlan sakhi chhuah fo na chu kan pan ding phei ta nghal a. He tawitaw kung hi kung hnih ding thiang a ni nghe nghe a, ka naute pahnih chu kung khat nghak a awm dun turin ko chhak lam an thu a, kei erawh a kung lian zawk zar kakah chuan thut hmun remin ka thu ta vang mai. Minute sawm vel awr kan thut hnu chuan ka naute pahnih chuan ṭe thawt pahin an silai chung kap puak ta dur mai. Kei lah chuan san kah rawn a nih ngei dawn chu tiin rang takin ka thut hmun atanga chhukin a nawmna lam chu ka pan phei a. A nawmna ka va thleng chu phawk fe a min lo enin, Lo chho vat teh, thuai! min lo ti a. Chutia mang an hmel taka min lo ko chu ka ngaih a tha ta lo. Sa kap ni se an lo phusa phurin an lo sa haw ngei ang. Mahse chutiang a hnekin an lo phawk em em mai a nih chu. Engtizia nge? Eng in hmuh a inkah ni? Tia ka han zawh chuan kan nau pakhat zawk chuan khur titih hian kan ral lehlam chu kawk ta ngawt a. Chutia kawhna lam ka han en chu kei meuh pawh ka phu deuh dawr mai. Chu kan thil hmuh chu ka thianpa ngei mai chuan tawitaw chu chharin a lo ei bawrh bawrh a, mahse maw a tawitaw ei chu a mu paih der lo. Tin a hmai chu thler deuh nuai a, a pum atang chuan rannung eng eng emaw an lo vak chhuak a, ka light chuan chiang takin ka han en a, chutia ka en reng lai chuan In sa chan kha duh tawk ula lo haw chho rawh u, kei pawhin ka lo zui hawng che u, ka rei lo vang. Tiin rum leh chau aw rawl tak chuan a rawn ti nghur nghur a. Ka naute pahnih chuan awm ngaihna pawn hre tawh lo. Chutah kei chuan inti pachang takin, Thianpa, hetiang tur a ni ngai lo ve, i tui um pawh ka la la hleinem, lo hahdam hram hram rawh, ka han ti a. Ka thiana chu tawlh hrut a, a bo ta mai a. Ka naute pahnih hnenah chuan, Ti teh u, kan thil tawn hi tha lo tawp mai. Ka thianpa hi a zual a ni maithei. Zan mahni sei haw mai teng u, ka ngaih tha lo riau mai, ka ti a. Ka naute pahnih chuan an aw dun chiang hle mai. Tichuan, thlam lam chu panin kan hawn tur ang ang te siamin kan haw ta nghal a. Hetia haw tura kan inpuahchah lai hian ka thianpa huan lamah chuan thawm a tam hle mai a. A chang leh, Lo haw vat ru! tih te, a chang chuan huan sam ang mai thawm te tam ngang mai. Tichuan, chumi zan la la chuan kan haw ta a. Kawng zah ve vel kan kal tawh ang, khua pawl ang tawh tihah chuan information ah chhiat tawh thu tlangau kan hre ta a, ka thianpa ngei mai kha lo ni. Hmanhmawh tak chuan khua chu kan pan a, in ka thlen rual chuan kan nu hnenah, Ka kal ange aw, ka ti a ka insiam sawk sawk a ka chhuak ta a. Hemi zan in ka thleng hi kan nu pawhin mak min tih hmel fe a min en kha ka hre reng a, a mitmengah chuan zawhna tam tak a awm tih pawh ka hria, mahse engmah min zawt lo va, zawh hman pawh ka ni hek lo. Tichuan ka thianpa te in lam chu ka pan ta nghal a, tlaivar em ka tlin si lo tiin thalai tlaivar tur an lo thlen tak tak lai chuan ka haw ve ta hrih a. Heti thleng hi ka pa sawi chu ni. Hemi zan hi chuan kei pawh ka la meng a, ka pa chuan Raman thil tawn te chu sawi a, ka nu chuan, A hetih dawn vang a nih chu, ka rei lo vang tia hrilh che u. Hei, rei lo te a lo thlen khalh che u a, hetiang a nih tak hi. In hnenah amah leh amah inzual ko a nih ngei chu, tiin ka nu chuan ka pa te thil tawn awmzia ni awm ang chu sawi ta a ni.